La CM ni mi soi ka hriat ve le chhawna nia chhimlam khaw pakhat chuak ka nia na tula wangin aizawl lama ka awm phei renga chumi hnuin voi khat chu kan khua ka vazina lung chu a leng du ngei mai tetlai tanga sava ve ramwa ching ve tak mai ka nia tlai khat chu ti tur chu awm vak lo nen ka phur thut maya ulbun nen dai vela ramar le vahrit ve turin ka chuak ve taroi maya ram hnuai thui tak polut lovin khua tanga hlavak lo motor kongpui kam vela ka vak mai maya aizola loin om fit to lo nen ram hnuai pilril kalut pe box si lo mi chula ka tei mai mai hi ani ta deuh ber mai ka tur chu ka mutalem hleilowa khua chu athim don ruai to sia ho mai te ang tein kan khopan na motor kongpui ka zoa khualzin motor ka mule berem chang hlo ni mai tin ka ngai tua khua chu athim thet thet to kan khua tanga kilometer rukvel ka thlen chuan kong chaklama thinsa ri kau kau ka hria anzon ka thlen chuan ka han hoi chowa nula pahni thingphur hian man mo fashan hian thingtang an lo tana khua chu athim trep to le ngal ka khongai ru khop maya nula an ni hmel bok nen kho har hne ma chom ho te ang tin ka han bia fompuin nga em ka ti khan kan nga tre pani milo nga kro an ti ve maya motor kong pui sira chun kalo nga kani an ema chuan an da zung zung maya kong puyan ron chuka phir ni maya moyan ni an hmel chu a tharo em le ngal kan khua hetiang nila hmel tha anom po ka hremi asilo konga zawa wangin atlarin kan kala kan ti bor bora anu le pa hming te ka zota kan khua tho nin an soya ka hriat zong an ni silo aizawl lama komrei ta ema hriat lo chu anom nuk to turani pem thar an ni chu karing mai ani kan ti tui khop maya a thianga kal tlang vek kan nia kein silai kapua an nin thing an phura kan khodai kan thlena kan tong bor bor lai chuan saimo sawa engilo be se ru ka wangin kongsi lam chu kamel pa zau zau lai chuan voi le khata an tong chu top thut mai ka han en chuan an lo bo mi mai ni ka han hoi kwal ngial thin ka bang bo na sata mai le kabula kal reng an ni ti ka chiang sia ngoi reng chuan ka ho san ta ni kan veng ka thlen chuan na si ni min rin sak ta hlom midang hetiang tong reng kan khua soi tur hi an la hau si lawa thil mak ve tak chu ni keima thil ton bai puite aral te sangkha zakwa songko pathum april thani ta in ka hria zan khat chu kan kom chak lokami putar pusanga hathia chumi zan chuan kan lumena zandar som pahni vela tang chuan ruwa chu asur buan mai khowar don thleng po chuan ruwa sur chuan hanjai reng a rel lowa khowar don a chuan walu paten khwal khua zol kawakal turin tlangwal tlom ngai te han hrila heti hunlai hian mobile phone ala omlowa BSNL landline nei anom zau zau chawala nia zol kawakal ngai po ke in kan kal ngat zel mai ani kan mi thi pusanga makpa atunu pasal puchhuana chu tlonga chengkol khorin ariaka chu kawangai thowalu pate chuan an han soi chuan tuma chuan ke ka kalange ti reng anom lo ani taka puchhuana riana hmun hi tlongnar lam kan khoram chung siania khua tang hian kem rukvel zeta hlani ba ka kong mumal omlo kem ni don chu khamkar ngokar kong zon chop ngai nia helai ram hi mi nan tlo po tam vak lawania ram vak thang ram chin hretak tan lo chuan kalngut ngaina omlo rengani tlangwal tlom ngai ho zinga ka kalange ti thei anom tak silawa chuan ka kal ngei chu atul box sia ke ka kalange tunge min zui pe katitani ma se to ma min zui turanom tak silawa chuan ke ma kalmai chu katum ta zoka vartrian leilung alang tran ta tia chuan ina ka ho thla thingpui kaluma chawthing nen chuan ka me nok noka
cho thing le chi tlem ka hun bok ti chuan ka in siam ta sok soka ruala chu ala sur buan reng mai sia ipte pui le chem nen ni hliap khumin keima chau chuan ka ko chuak ta top mai ni khuwa tang kem level ka kal nuwa chuan kongom na chin ka pel ta heta tang hi chuan konga om to lo wangin ram hnuai ngo kara khama kong zon chopangai to ni arua po la han fel chi lo ma se atam zual pui chu are to ni kham kara kong zon chop ngai ani to wangin ni hliap khum zel porem to lo wangin kani hliap folding chu zipin el thlep thoka ipte puya chuan kak ta dai mai ni kham kar khan rem chang la ya chuan ka chukta ruwa chu asuna sign lei chu amin bok nen analin che sual chu a hla hle maya film khur po angai khop mai chuti rualin man mo chu ngai bok si nen kham ko hnuai ka thlen thlak chuan ram lam panin kham ko thuta chuan thui wak lo ka pheya chuta korte cheng chezet mai chu ka zo chukta tui ho katamin kal chu a har phian maya ma se kal ol samna berania wang chuan film khur taksi man mo bok si chuan ka zo thlata zelani thui wak po kala zo thman lo ka ding lam ka pialu ka chuan ri thom dot ka hreta sazaram tlani karing deuh maya ka thlir phei thuaka ma se engma ka ba mulo ti chuan korte a chuan kan chuk lea in chung dung chen vel ka zo thlale man chawang ti a chuan ri thom duk chu ka hrele ta ding me win ri ka hriat na lam chu kan nena engma ka mu chuang lo khoi lama tang lo kal nge ti hriat lovin kaum na bulbera hnim na chu lung thil le sadai ek chuan aron deng ta thot mai le chhum leibak lo zingin athim rum mai bok thli chu atho huwa mai boka kaum na bulvel le ka ke bul mai ate chuan sadai ek te chu aron tla pher hloi mai ni kabul hnima te chuan lungte kuzung tang tiat vel tur hian aron deng thot maya ma se min fu takero om lem lo thung karam wana hian lung thila vom hi katong fo to thina lung ka chara ka vom le thota are vele mai thina hemi chumpo hian lung kutum tiat leng long ka chara karin na lam le ri thom dup ka hriat na lam chu ka vom let ve ta zot mai le voi nga vel kan vom chu ri dop hi ka hria mishing na tuar thom tre thot chu ka hre zui ngal arum ta ham mai le miram wak hian min ti thayanga ka vom fu ta mai ni ka ring ril ruwa ka hlau thong khop mai tungei ni kan tia ma se chhana omlo voili vel chu tinga ka hnuwa po chuan chhana ka hmu chu na tuara rum ri ba ka omlo wa ka omna korte ruama tanga langphak lo deuh chi ani wang chuan korte tang chuan khomwala chuan ka per kaya rum ri omna lam chungun taka en chungin ka pan phei ta ni ka omna korte tang khan rum ri ka hriat na lai chu in chung dung chen vel ba ka ni lawang ruwa surin chhum leibak chu azing muk mai bok sia athim rum mai bok si a hmu thui thei lo khop mai rum ri ka hriat na lai vel chu tlema mun rem deuh zim te hi nia ka ba thlen chuan enghnu ma ka hmu zui lawa rum ri la are mak to bok thom ka hriat chhun chu changel na ruwa fangin anan ri tluar chu ni mai ka omna tanga chaklam lam hni vel ora chuan lungpui puk zim te mai mi pahnih pathum lek tom hul theinang vel hi ka han hmuwa abul vel chu alo bel hlo maya chumi en chiang tur chun ka pan chhota ni kanen chiang chu karai le amakani to mai mishing emo sanu ma reng om si lo hian thi sen tharlam tak mai chu alo bonoi maya alo luang per pur mai ambul vela hnim na te chuan theang mai hian thi sen chu akai the thut maya arwaina nan luang nge mai bok makti tak main ka en tlok maya engma hnu madang ka mulem lo bok nen zual ko tur ka ni ka hre chuak thuta korte lampan chuan man mo takin ka pheile ta ni korte ka zo thlatran chawang tin thi sen omna vela chuan chulai ngo khok rum khoparing chuan
patling zet o hian anui khek ta uar mai le kaphu chiang kher maya kaphu jok chuan kalung ra lo nal bok nen karap pial chianga katlu zui bok kabula thingbuk chuna sa tak mai hian a in soi lop maya thingdang che om bok si lo thingbuk chu kan thlek ngiala soi tu om bok si lo hian a chelui maya mak tak zong ani ka ngai tuana chuan rammin min ti thai mai ni in ka hreta a kalsan mai thazok tin man mo takin korte chu ka zo thata zelani thui po ka zo thaman lo tia chuan ka zon chhaklam chu leimin na sa takang mai hian aron ri thata rum mai le lunglum thom te chu aron ri thabuan buan mai bok ruwa chu asuna sa sia alei min bok nen lei chu alo min tange nin karinga korte om kani bok sia leitolin min chhil mai ka hlo wangin mualdung lampan chon man mo ze chun kain sa seng ta ni ram oi chiani bok le min nal bok nen ke man mo bok nen kara piala katleng thata pur mai le thui fe katleng nuwa chuan changel hunga katang tahlul maya katleng thui ngai to in na em kan nei lo kha ka van nei tak zet ani chuta tang chuan korte lam chu ka pan phei le ta tlong po ka hlat lutuk to lo bok korte chu muang chang ka zo thale ta ni thui vak lo ka zo chuk le tin lungpui tle ma hel ngai lai tak mai a chuan pu chuan lo ho chho nen kan hanin tok phut mai chu kan phuna sa dun kher mai le ani pu chuan a phei chu chulai min murin ngai na a hrelo bok nen a phuna sa lutuk chu a tlu rok mai ni ka kal chan te ka hril hnuwa chuan a cheng kola then khat te ka choka zoi muang in kan kir chho dun ta ni chhole po chu a hu phurom ru ang reng khop maya ma se khan rem chang dang om hek lo le angaya bok chuan ki lo the ni si lo wa pu chuan a phei chu engma ka hril du lem lo thom po kan hreta lem lo wa chuan lam siamin ka kalama thi sen ka hmuna kha ka en pui le nga ta ma se thi sen reng lo om to lo wa mishing hniak ni chi si lo ang deuh tak si hi alo chiar dup rengot mai ni zoi muanga chho zelin aram rem chin ka chuak chhota ruwa po han ta bok thut chol pain ka chofun te chu ka han tram hnem nok noka chonhulam da ni vela in kan thleng ta ni helai ka zukal na chung ram thachin hi lawa kan nei fawa mak tak mai chu chhun pachanga ta hian leimin hum thing tlu ruwa le aw ruwa thom kan hre fo thin ani puro khuma thil ton mak chu kumsang ni som pahni mars thania khualumin boruak chu awap chur maya ina omnai chuan ram hnuai le luidunga kho sak chu a thlanomin nun chu ati hlimem ba ka a hrisel jok hleya kan pa terwal kut hui tak mai puro khuma po chu len khang zara jan thum riaka mongkar loeria lo tumin ain buat sai mek bok khuwa chu a thal chho bok nen a phurin lotling em lo ma se nun chu ati hlim thin em awang chuan luidung lampan chuan tha tho zet chuan a chuaka mongkar lui hi khuwa tanga hlavak lo le pan nuam tak amai ro chu doi zep deuh hlek tan chuan kal phurom nu tuk lo na ngoin a khu thim deuh khup mai nia puro khuma po chuan thil eng mongai tua pa kal zel chung chuan darkar khat le chan ve vela chuna thleng thata tlailam boruak nen luidung boruak chu athiang kak maya len khang zana tur a tulang anga ti fel zo hnuwa chuan ria bu ka suala ain ti fel zo me chuan zan ri ei hun chu ani der mai rongin bol chop alangai thowang chuan chome tan vahrit zan riak chang chu arel ruk masale ta zoka aria buk sualna tang halo te a chuan vahrit zan riak chang tur chuna liam pheita zandariat vel ani ome nakia hnuai chuan thuin ka ngei tumin asilai kom chu atuai vata thoma rein leihrik thom bak chu hriat nei lem lo darkar khat vel do na thut hnuwa chuan homai ril ru katuma an thodo nuaya thoma hrethat lat mai le phur takin asidet ken chu alek kanga nakia zan hnuailama chuan vahrit ron thlokai om tak chu hreta a phur to kher maya phim khur takina si det chu an met enga thingza lam hoi chuan a met eng ta a thil mu chu a be sei lo le tum lo lutukani ta
patling pui mai kutin sei zel zur sarua ka veka thingzar lo thu chu muta arak thota engmar hrelovina omzuita a har chhuale meu chuan an in an mani khum ngei maya chuan nu pui pizari chuan a chala tuilumina lo depa a khosik chu sang kher maya khatianga an rak thot kha paite thingzai ram riak chuan thom chu lo hriain in thleng an lo zon hoti an hril chuan a tlawm nga in khuma chuna chek tlak tlak maya ti theila chu anei der box si lo kha mi hring kan ti don nge ram huai kha khoya nge au mangle kasaragat bai joana tluang pui mar zote soingun deuh to soinon on reng hi chu anin om ve reng mai tuna karon thailand tur hi india ram chunga highway sang ti an soi fawania he kasaragat hi mumbai le nasik in kara highway thui takania mumbai tanga kal chuan kilometer zania thane tang chuan kilometer somsari panga ni in nasik atang chuan kilometer somni vel kal ni in national highway huam chung vela omania he kasaragat hi man lai hun dewa kha chuan a hrangna sa thin nin an soya a chan chu keni pon kon pui dai sang kan soi chen chan chu accident lo tam to wang nia chal kha ani thina heti lang bok hian kasaragat a po hian accident lo tam to wang nin an soi thuleng wak soi tam khop maya motor kal chuan atuk verlam hoilawa tha a chan chu thingkunga me chelu nei lo thuan mu thin ti ani tlat maya tak ni mo ani chu ani thei khopang le a chan chu vairam te niya kan pathian nungang belo le milim pathian bia kha ni tlat maya ani tan chuan henglai mun hi a sang lo te lo soi ve chot kha chu a chi lo via wang ka thian pa ina soi dan kum sang ni pakua sang ni som chobor vel kha niin kei hi engineer zirin nasik pune kong sinar nasika sar Visvesvaraja Institute of Technology a kan zin lai vela kan thian zaho kan tonania kan thian pakhat thane khopui om apa hi adam lo na wang le chatlamai theidin huna dina wangin kan thiana motor mang chuan kan zan chua kirle lokila nasika tanga thane kal tur hian darkar ni le minute somni pathum kal ni in a kilometer chuan kilometer za somni pali point pahni vel kal lania khatia nasika tanga kan chuak kha zandar som vel hani to ome thian ho pali kan nia kan thian pa chuan an motor chu khala atira chuan car tep chu plane a chunga chuan kan ban te kan phara kan vai vela damlo na tak kal thut thei kan tura kal kan ni ti theinghil deuh thoin kan lam na sa ni kan tlan kasaragat kan thlen ma si akong koilai tak maya chuan kan motor chu thi thut maya thiana chu asida tang chona chuaka motor malam chu hongina wa chek vela engma a that lo na la ya om ma hre si lo kei ama sida thu ti taka miron awa motor chu tinung chin turin miron tia kei chuan tinung katum chu ka tinung thei ta bik lo ka wa chuak ve a kan hanen duna kan han chek dun ve lai chuan rim dang lam ui thang fashan mai kharim om dan kha ka soi thiam chi alo achang le sangal porim anglek lek te anam ni hian ka hria chutiang rim chu kan bul vela chuan aron nam huam mai le motor chuang kan thian pa chuan oi awi lutuk te motor atanga aron chuak chu kan bul kong thanglama chuan aron luak ta bor le ngal ke tak ngial point arim na lutuka wang chuan ka hnar ka huplo theilowa motor boy kan boila chuan motor chunga om kan thian pa chu aron tre vak maya enge ni ta tia kan watlan phei chuan motor tuk ber le lama meiche pakhat sam theu re ru mitmu war pup mai lo dak chu kan wa muwa ke tak ngial po ka phuna sign ka katmuk mai kan thiana la chu alo phili boina samaya ponlama tangin kong kan hon saka alo chuak chu a tho veng hok mai kan thian pa kong sira luak bor pa po kan lampan ron tlan phei chon mai le
engtik lai nge kha hmeichhia kha bo pawh ka hrelowa kei chuan karil ru chuan thilawm dahna dik dawn lo tawp mai tranpui tu kan zon angai dawn ani ka tia thian zahowa kan buai lai lai chuan khawi tangin nge ti pawh hriat lo hian lung thil hiam ron vom le tawak le ngal ka phone kala chuaka battery la chu alo lo to na samai sia ma se mangan na le thla phan na in min nan to wang chuan kan hostel ami kan thian te chu kan ba kola kasara ga thlen ma kong koila ya kanom min tran pui ru ka ti rual chun ka phone la chu athi ngal muk mai le awa han mangan thak te lul mai em ti ngai na chu om lo le maya thla phang zeta kanom lai chuan kanom na bora chuan meichhia nui khekri ring zet mai kan thele ta anui ri la chu a tri bayom em maya chuti rualin kan ka nu theilo kha amai na ron nung top mai le a front light la chu a phezuk zuk le ngala kan thian pa pakhat lau lu tuk chu ni khoshela winat lu ngal thor mai bok anui khekri shreng chung si chuan mihring ruangam ti hriat reng ama taka mu thei si lo hian kol pheyang mai hian mi chu aron tlan hual ta pu mai le ngala karil ruwa chuan mi zo kania vai pathian ni lo min siam tu pathian nge ring tu le betu kania lom khonge thing kan tong trai nge katia ka hlau ve tho mai hlau lo chu kan bik lawani ka tha chu a khur ve na samaya ka thing thia min siam tu pathian rin chan chuan kan tong trai ta tak maya khang nui thom tri bai om tak mai kha engtik lai nge re po ka hrelo kanom na vel bo ruak chu adanglam ta vek maya alo pa ngai le vek to alo veng hok to alo nia ka wa han lom te renge pathian hian kemi sual ber tong trai na po min chang du hi kalom tak zetani kan thian pa pakhat point inrin pathian hi anungani hi le ati nge ni chuta kan thian te ka wa phone te chu police te nen lo thleng bok kan thian pa ni kho thelawa tlu te chu kan boy soma a har theilok lo wangin ambulance kawania hospital lam kan pan pui bok atu ka chuan kan college a chuan kan thil ton vel chu an lo threna